kan thlen a kan chawka kan thil kan sok hi chin mo chan làm thằng này cái phải nghe thui khop mấy mà chỉ là culture na tham ani phun chu kan chol loka nimina nilengin hi rom number zu thum songa ti hianin hei alai ania anwaya hianin pahnih lawma chhawng hnih chunga chhawng hnih hi lawm ta ma se thui lutuka zu thum soli pariat na chanta kan ko yanga ka omna tak phei chu mai nin zu thum som 4 ko ma chon ma se kan in son na selected tho santur anti le siwang khan a select housing hanom khom dewa en nai dewa chon hei kan chang ten ai laten lau zira chanten lan ziran zai play instrument yan zaya chuanin an zai thiam ma all the best chuan heta an mani ram anga phei chuanin alar thau roi ve khan de ta master ani zai thiam na to chuan heta tang ka kal phei le se langa chuanin lawm khan ti be em ta mo chuanin bai kan kal san le nga chuanin an zai pe em me ya ke chu han zai pui tur po kan ei ve lawa mani in kan mi zo tong thiang nam ve box si lawa boi tha khop mai hindi thiam ve kan dia ni chu notice phei chu cái mani mi zo ram bi phei chu kan in che pia em lo wang hianin hindi kan thiam lawa boi tha de hleka india ram chu chuan zin don chuan indian mang se soi ka ban te kham to thui te mai nya chuanin he po hi an lo in honga chuan thang kan khat phei ve ka tuna contestant ho hi state sang hi boyate omna 335 hi awa pa thlen omna ani thunga hi main ka omna nia 334 hi chuan ma se ka ompui ka roommate hi manipur ania chuan atlin tak lo wang khanin pen min sun chhuwa ka sota ladak ami nen ladak nu fil deuh mai nen kan om dun le a chuan ya la em a ka thlen na ka om na lai kan la thleng don lawa chuan tuna kan program hi all india ania india ram pui kan po kan tha chuan in hei dan hei kalpo kan tha em a chuan in kan in ti sak lo so kan nei lo ka hianin la zir pia lama khanin nge vocal coaching kan nei a phula kan thu kan vai thuta chuanin kan vai thut a kan
thut tunga kan o te kan soi zoya chuan eng emo exer min lak tira tha khop maya oi kalut chuan sati chuanin hun kan hmawa tin no nge tuna contestant ho nen te tikhan kanin nel pha em ta kanin tlang nel pha kan ho tam na chuan te chuan hi chhuana ne maro chu leaf thlirin kan kala leaf lo chuanin a thui box ya hei tiang kala thleng teuh lo nia chuanin 1315 ti hianin hei kan ro ania chuanin chuanin hei ka thanu ka friend ka thanu ni a fel lutuk chuanin ten hei la zira hem hi address ania la dak chu kan thawanga chuanin amia address kha ni an nam thuam no ni chu ki dang te chuan tianin hei kan room ania chuan kan room atanga lang hei tan kan mu chuanin hela hianin hei hianin kan tuk ver atang chuan tiang ho te hei lang ta chuan ten han alang ta war ta ni chuan anuam em ma i kan kaltlang pheina thin chu so ta son so lama chuan kan tlan phei ta a khutlai wa motor atlana chuanin film city ante film shoot na mun top khawm ta chu amun ka azau tu ka film ho ina anva shoot na tura da na inan sak ang chi khatyang kha ni mai ka soi thiam dan chu chang khatyang sang kha khatyang mun sang kha zau tak mai hi ama chu kan kaltlang thina private ramania chu wangin ma se khami private dram kha nge veng tu khanom ta chuan an lo duty chuan kaini kha chu bharat ka amrit kalas program kal kan ni awang khanin kalnin phalsak thina ge thi an lo hong thin an ning mail thei mai box ya mo kan veising box ya lazira kalanga ya tikhan heta kan holia kan kal ya tikhan kan kalpal reng mai box ya ninom ve don tuka chanin kha an hum halta ta film chang turte khalai khanin anwa mang chin hami an man na chin te kha thapo kan la laman lawa chu tla ya chuanin hinge ke kan tlan tlanga khi da kan tin mun kha ni sia chu wang chuanin a boi thak dewa thla kan la laman lawani chuan kha kati lan thei then khat chu lo ni ta phot ta se kan la chuak thei lo vena kan chuak don lo ngi hei engma group an ram soi lawa kan ha deuh hlek boka tlemin kai phei chu ka hritlang boruak ainang lawa alum lutuk lawa vot lutuk lawa ma se han zaya han practice han tran chuan thana ta phut maya kan music kan la le anmani hla kha a inang lo ro pui mei bok sia kan hlakal mang midang te chu ainang deuh tlang pui ta aboi tha ka kai ni bik chu kan la sang lut to ka har box ya folk song chu tin kan folk song a khan atlang lo na kha ka sa si lawa darmani zai le darleng le zai kha ka sak zom ta ka tyang kan zoma chuanin amasa amwang kha khan ka sa a chuan oi han mani vai music in tin tum zela chu wang chuan an mani thiam dan zong te pokha kan ngai tua pui ve nga ya
ai khilaya helai khilai ke mani a muang changa tirnam hei ta khimo pal va fuk mun bung nuam chu tukram chul nu dar leng le zun leng cham em ni le zun leng cham em ni le hanti angkha ai enge an hre thiam tho ta ma ro chu an rem thiam vek lo wang khan arang deuh hle ka ti te ngai dar mani zai po dar mani zai kan sim lai khatui zana kan sim thiam lo kol ron chim thlipui sang da ngai chim thlipui sang da ngai chim thlipui sang da ngai ti angkhan in kenya chon sak khilama chon hei kan mi zo kal pipu zai dan pangai kha ane maro chelai chon music kha kha an han rema dar mani zai kan sim lai khatui zana kan sim thiam lo kol ron chim thlipui sang da ngai chim thlipui sang da ngai chim thlipui sang da ngai chim thlipui tia khatia arang deu hle ka sakte kha anga ya chuwang jang khalai te po kha tlemin kan ti dang lam deu angai awangin min shat thiam na kan bi pula a kan miril tak tak te pona I thluk rang mange min lo ti lo turin kan ron ngen lok cheu ni chu chan chu buai thak lutuk kan in siam rem ve nga ya khawang khan min shat thiam na te kan han nge na hala dak nu nen hi chong kan zai kal mang chui nang deuh hle ka manipur te Nagaland te po an zai dan kha sang deuh hle ka buai thla kan ti ve khop mai an lu hi hai ve mel viau mai ma ro chun thiam sim hlat mi ka mak pon shat lo kha min rem sa khan tum ve mai boxian ha kho mai kan musician ho po chuan atang pui tunakal khima thian te deuh ti me ang ka sha deuh hi chu West Bengal te Karnataka te Manipur Assam Sikkim Madhya Pradesh Uttar Pradesh te Bihar te Odisha Jharkhand Andhra Pradesh te Daman and Diu te Uttarakhand te Telangana Chhattisgarh Jammu and Kashmir Haryana Tripura Kerala te Maharashtra te Goa te Nagaland te Delhi Kolkata Jharkhand Chandigarh te Hora te Hisar te kan tam khop me chuan tian kala soi kim lawa kala soi kim lau treu mai ka sha deuh chin ho te tiang ho te kha kan ni a chuan ha thla thin ve ke ma hi ka lo lang lo shit mai don an ni breakfast ei turania ka ei pe lawa thil thaklir te hi kan me box siamo an ram hang te po ei chak ta ne an ram hang te mayan bai te nye zong tha te po ne chan dal hang te po khai ka chak ka ni dal tlak kha chan thlai chan an kang masala che sang ne nan ti a chuwang chan ke ei pe vak lawa thingpui ni se atak ro pui mai thei box ya thingpui sen hang kur tai nen te khan ei ka cha ka chan ni som ni le paruk ni sari jivel chho kan so le hun tur arwa manania ta khan so kan han nei lenga kalo ho tre pa kum thar chu pathian in remati a pathian zara kan dam chuan kalo ho ve thei tura ka ngai thian zara kan dam chuan chan ne ta thawak lowa engma poi karon upload le theilo min lo se thiam don nia chan min du sakna zong a zoram mi puite chunga lom thopa soya tin enge kan hnam zai te englai a India rama kan phaulan ve na hun
pathian in min ruat saka kalom hle a thian chunga le an zoram mi pui zong zong te min support tu te zong zong chunga lom tho ka soi e le Christmas man nom vek ule